buan zol valte kha han chom ho ula kholam panang o a han ti ta ka chuan zol pui valte po an top zui vele tamai boka ma se buan zol valte pui mai ro zong avung ve deuh lik lek ngei don ani ti ero an mel enin achiang sareng mai wang khozol pui bung som pasari na ziak tu sang te ren thlei calcium zui le in zol pui valten an ron chok ta boka wal upa denga le za sela te thian dun ba ka ro pari te chuan hnung ron dolin ro pari tlin tokin muang dam tapin zol pui kholam pan chuan an in chom dapa an mi man te choman ni ba ka meichia te nen an ni tak no ka wangin kala sot mo deuh ta boka thing changwar hun zong ala ni lo de wang ti hun vela chuan kot chua lung do chu kai zuin milu pathum zet chu a kho bok ma se ral run na chuak an ni chi lo wangin kho chung laman lut zui ta a ramu an chua ni khuwa reng reng hian milu an hon ani chuan kho en line khuwa an lut thiang lova daya khuwa an ngak wara zinga kho chung an lut chau thin kha ania ma se tun tum chu ramu chuak ni lovin an khonula buan zol hovin an man zui ta mai kha an ni boka kho chunga han lu tlang ngal mai po thiang lova an ngai chi lova ni mele lal mola ma chuan chuang kai zuin lal in po alo la eng pap maya lal upa zinga kum upa fal deuh to te chu in lama lo muzal to ma se upa then khat le lalpa ngur than sanga chuan atlang wal te chin ngai changin mutmu an lo la tua bi khau lo hi alo ni a lal mual lama me cher eng ron in zui dia di an mu rual khan thil dan ngai venin lal lu kalama an lo chuak fel der to zok hi alo ni a buan zol tlangwal pali lai mai chom chunga an khotlangwal ten lal mual an lo dai lut mek chu lo thli regin lal ngur than sanga chuan khoyange wal upa denga kha ro pari chu in ron hruai kir theimo a han ti lang langa wal upa denga chuan o lalpa ro pari po him takin kan ron hruai kire thanglora hian chinchang engki ma hre chiang zoka ani in an vache dan han soisela atha zoka nge ti chun zom ngalin lal ngur than sanga chuan khoyange lora chu helaya hian lo chuang kai sela a han ti zui veta ka chuan thanglora chu lalu ka a chuan ron ding chuakin thil dan chu a han soi zar zara zasel khuman an khozol buk nge ya hnelo to buan zol buan chak liang khuma avor bin lop thu a han soi lai chuan zol pui tlangwal te chuan makan titlang hle hlomani ang zasel khuma lam chu an hoi thup hloma thanglora hi fiam thudu takni ma se do ta soi ngai o man hrebok si lo an mani bu zola nge ya hnelo to buan zol buan chaka han hnele mai thei chu makan titlang vieu po a om ve vieu tho mai thangloran thua soi zo chuan lalngur than sanga churon tong chuak zui ve ngalin kapasal thahuai sen zasela te thian dun zara thang that hloin kan khonula po chan himina omle ta e heng buan zol tlangwal te hi chu zolbuka lo zuk kol phot ta ula naktu ka upa te ne nan chungchang thu hi kan lo soi howange zan lo ri ta deuh boka trin zai rel ro ukhai a han ti chuan zol pui tlangwal ho chuan buan zol tlangwal te chu zol buk lama an som thlalui luya zasel khu mate thian du nero an in lama in sil 5z te an du wangin zol buk lam chu an pan masave tari lova ro pari po anu le pa te nen hlim takin in lama an in zui ho a zasel khu mate thian dun chunga an lom zia po han soilan na hun ala omri lo wangin hun rem changa lom thu te po an la in hril mai aniang chu zasel khu mate thian dunin zolbu kan chuan kai ve meu chuan buan zol ho chu zolbuk sut rin chanin nget zetinan lo phuar fartoa zan rei satli apo ni lovin khowar aran khuang lek to zo ka ni boka engdang ma soi zui vak to lowin mutmu an tua zui veta thanglora ero zongin a hriat du chu a hre chak ngangani ang amut bua ain thol felzet nuwa chuan zasel kan khozol buk nge ya i hne to lo liang khu ma kha eng tin nge kha tiang taka i hne le theisia
ti in a zot ta nge a zasel khu ma chu angoi vung vunga a chang to don love moti nuwa muang ban chur hian in fiam na le thi le dam in kar chu adang dialom ti in a han changa thanglora point engma zo bel zui to bik lo ma se a thian pa chu a hriat le a mu a na sa in tha hruya ne ni ti zong a hre chiang to khop mai a bi ruk na hmuna tang khan zasel khu man liang khu ma hne zet maya a phoi kang vok mai le a vor bin nol mai kha chiang takina mu a ama soyang takin in fiam na mai chuan thapu ye lo chu du lo mai aniang ti po aring het zui ta mi a voin lama an che danin tha he de boka reilo te a an mu hil zui veta jing khuwa awara ni kho chak lam kol kila alan meu chuan zol pui tlang walte chu an tho kim thap to a zol buk sut ban be chana an phuar be buan zol tlang walte an phuar na chu a nge tha em tin a tho ma sa piang chuan an en zur zut maya buan zol tlang walte tan po tlan chu emo dal chu theemo in be seina chi po ni in alang love tlang au pa chu jing thang thanga zol buk a ron chuang ka in lal ro rel na tlanga thu ve turin wal upa denga ba ka zasela te thian dun chu aron lam hi alo ni a walupa denga te ho po muang chang lovin lal in lama an chuang kai zui ve thuaya jing film la ni ma se zol pui khon bol upa te chu lal ina an chuang kai kim thap to a chutia walupa denga te pathu man lo lu ve tak nuwa chuan lal ngur than sang a chuan kan pasal tha te an lo thlen ta ka chuan kan han in ko khom chan po kan ril ru in a tin zon thei thupin karinga kan mi man te chung changa hian enge ngai dan kan nei le kan khomi le sa chunga an khosak dan la kan chiang sa thewa an chunga eng ang ril ru nge mo kan put le tin thu han kam kewa mani khotha wang hau tin a ve tak khuwa le khuwa in kar thila ni to chuan hoi fi mak zel mai chu tiang ni sia khodanga thung chuan tu mai na thin rim melan la mu ngai zen lo upa zel khi ma chu handing pir ngal avin lalpa khodang kan hoi thei do nem ni le ke yangai da na hi chuan zol pui mi le sa chunga kut lek ngam chuan a man pu an tel mai tura ka nga ya an lu tan phiar mai la ani mai aron ti bung le ngat mai peka midangin soituran nei ve don talove mo anti nuwa upa satin khara churon tong chuak ve in kan upa soi kha ke pu ka ngai tu na lo lut ma sa ani a kha kawakal hrimeti na ni lovin kan mi man zinga pakhat hi an kholama thilom zia thlen turin tirila midang zong hi chu heta kan kol ri anga an che dan hi na phu boka mi pakhat zel hi silai fung khatin ron tlan hlomang miang chu takan duangan ti puitlin thei tak lo le kan upa soyang khan kan che zuyani poin tu dem kan kai to nang le a han ti muang ban chara thu in buk to kala ni wange ni lal ngur than sang a chuan thu la pot chat mai lovin a han ngak wanga ma se upa ho chu an ngoi zui thap mai sia lal pa chuan kan thu ala in buk tok thiak mai ka ti kan wal upa hi enge mo angai ve dan le ti in wal upa de nga lam chu a han hoya wal upa de nga chuan lalpa aman tu te kan zinga an om ve a an ni du dan le ngai dan hi ka trom mai e zasel nang enge moi ngai dan le a han ti a lalpa po chuan ani te take zasel nang enge ngai dan le a han te zui ve ngal zata zasel khu ma chuan kan thu han kal dan chu thu top siam tu te po kan ang thei don mai ka ti ma se chutia ka ngai dan min zo tak si a chuan ke upakhara soyang khan anjinga pakhat hi an kholama tir liamila atlan na tur kan phut angan ron pek lo chuan kan thianga kan ngai to mayang chu a enga ma kan kutzala om to lu han lak sak ngal ngot mai zong kan lal ro rel na tlang le kan lal pa ngei po nun rong lutuk thanin tlang kan thang da nge a han ti ve ta lal ngur than sang a chuan upa zelaril ru kha kan hrethiam vekang
zolpui thlavang hau tura tol ngai lo upa kan nei hi kan van nei tak zetani amai ro chu ka pasal thate le kan upa khara soita kang khan bung zol tlangwal pakhat chu an kholama tir ni ro se milu in ron hon te po kha an beng telin an thibe hle sak ula hon tel ti rang cheu buan zol kho upa fapa le ache koite kan kho chunga an kho sakdana hian thu pha choya kan mi man te tlan na suman ron keng lowani chuan an va in an lu kan tan sak vekang chumi ma chuan kan mi tang te khat tha taka en kol ni ro se nula then khat ruat ula cho pe ula tui pe ro u ti in thu to pa siam zui ta lalin thu to pa siam tak nuwa chuan za sela te pathum chuan lalin chu an chu asan zui ta himpial maya ro pari a han pole chu sang chhoni chuan makati hle ta veang ma se alang lama chuan lom em ang maya lang luin buan zol upa fapa sang khupane na an thu puan hnuai ruk chu tumanan la hrelo boka a chet ziale a khosak phunga chuan rin helna tu reng a omlo ro pari te ina tanga a chhuwa mek lai chuan wal upa denga local mek nen in tokin wal upa denga chuan e khai chhoni chu I thian nui tlo ni mo tia han bia in sang chhoni chuan oni e thahual na tur arpui tui lai ka nu hne na ka vadil hial don ani hi alomom e mai alo ti ve vata wal upa denga chuan kan in mu ta ka chuan nang nu lamong zanga zolbuk lama kan mitang te chole tuipe ka nga ya cho pheizong lal in lama an chhum vek to jok nge a nula dang pani pathum somla lohan boi pui mai tewa a han ti chhun zoma sang chhoni chuan o ani takmo ole kan han chowange tin walu pa de nga nen chuan anin kal santa zol pui mi pui nol pui ten mani in lama tuk thuan eya tual laia ve wak po mu turan om meu lo lai chuan sang chhoni le zol pui nula pathum te chuan zolbu ka an mitang te cho tur chu lal ina tanga ron choi chuakin zolbuk lam chu an ron pan me ka tuk thuan ei hlana an mitang te lo mit mei tura anda zol pui tlangwal zabuanga chu zolbuk lu ka zola chuan eng thile mo suya lo kun ngarin sang chhoni te mela mu chuan e zol pui nula te nge in fel mange kha kan buan zol lam te po an rila tram ve to vi awang valut ula tikhan mau fianin in baranga an thei angin ei ro se tie lo chhon thuain zol pui nula te poin zolbuk chung chu an lut zui ta ngala mani khotual tlangwal ma ti to na kalaya mi khwal tlangwal cho han bar chu an chak wak lova an kho chunga an thil ti awanga man mani se ril trama omti reng ringot chu thil ti chi ani ngot boxi lova buan zol tlangwal te chu mau fian manga cho barin an ei khama tuisik po an tul le zel alangai zui le ta ngala zolbuk chunga an ti turan ti fel nu chuan nula dang chu anin choi chuak zui le ta thuaya sang chhoni ero buan zol ho choi na ning noi tla chu phiatin ala nu fual hleka chutia an choi na hmuna phia lai mek chuan liang khu ma chuan nula min la hriang chu mo I thuruk zong hretu kan ni ti hriat kha ke ni ho hi in tlangwal te kuta kan thi tho don ani chuan nang po I him bi khau lowang chuwang chuan a hma ang bok khan in puiton leila kan thatlan jok karing a han ti zoi supa sang chhoni chu a in hervuta zolbuk pon lama chuwa maya tumlai chuan liang khu ma bok chuan nula zan ina kan lo be seidon chenia ani lo zongin zolpui kho chunga hian in omrei bi khau lowang I thil ti dan zong kha in khotlangwal te hi kan hril khopang a han ti zui hrama sang chhoni eroin zolbuk chu a chu san zui ta tho zolbuk atanga an in lama pan hnuwa po sang chhoni ngai tu na chu a buai zui map kher mai adu thu ngein atana thatur ni a hriat angin buan zol ho ru manna ti hlo tling turina puya ma se atum le abe se angin thila kal ta silova atum lo lama a ok zui le ta chi mai si liang khu ma soyang khan
an buan zol mi tang te hian thil om dan dik tak an soi chuak ani vai zongin ama mai ni lo an chung ko din mun thlengin a chle don ani ti alang sariak mai si rang khupala an lai chin nai ni in an ina ngei aron thlen chil kha ania tun din muna ero thil engkim felfai takle buan zol ho suwa lawanga thil thleng ni om takin a lang vek ria chu zol pui mi pui te poin an ngai dan le an hriat dan ani ria liang khu mate hovin an ka an ano vai ro chuan sang chhoni te chung kwa chu an mang pha phiar theibok an khomi le sa te chiat na thlen tura ru man na lo siam pui tu le lo pui tu an ni mi wa wangin eng thil po an chunga thleng thei an ni tlatani chu tiang thil chu an chung ko chunga a thlen lo na tan sang chhoni chuan a top na tan buan zol ho chu pui le turin thutluk na asiam zui tange nge a milu lam tura lalmual lama zol pui mi pui te an ron pun khom mek lai chuan lal ro rel na thutluk na angin buan zol tlangwal pakhat chu an milu lam tur te thri bele an beng hlepa a tirin chempui hum turan pe boka buan zol kholama chuang kaya thilom dan engkim thlen tur chuan zol pui tlangwal then khatten kot chuwa lama an ron thla liam ta a chuti lain lalmual lama milu lama zai le lam thom lo chuak dutin zol pui zol buk lama nget chet chota an phuar be buan zol walte tan chuan an thian te lu aya zol pui mi pui te thom ri hul mai chu hriat nuama ni hau lowang le tlai lama zol pui mi pui te chuan milu ai na ruai thein chu mini chu an hmang liam zui ta zol pui mi pui ten hlim taka zai an vor lain sang chhoni hmela ero veiken lian taka nei ani ti a hriat thei thung zan lama po zol pui nula tlangwal te chuan lalmual moi zui lein hlim taka zai vorin an lam su duala lalmual lam thoma thatual tuala zolbuk lama mitang te mit mei tura anda tlangwal pathum te poin lalmual lam chu an bi ve chak nganganiang lalmual le zolbuk chu in hlatlo te ani baka buan zol tlangwal te an phur na hrui chu zan ina ngot po voi ni voi thum lai an endik to tan chua theina tur ni an hriat lo wangin lalmual lam chu tuibur muam dan chung lek tal han thlir ve tumin lalmual ko lama chuan an dak zui ve ta chu hun rem chang lo mel reng sang chhoni tan hun rem chang ani ta thung zolbuk lama tanga lalmual lo chuang kai mek tlangwal pathum te a hmurwal chuan thim thama put liam zui ve ngalin zolbuk a chuan tu ma hmu lovin a chuang kai zui ta ngala zolbuk mei che rem lam toina en ruaya chuan zolbuk bangkara chem in zep chu pot dokin buan zol ho phurna chu azai chat zunga zol pui kho chunga hian engma ti hau suang cheu ti hian nangni ne na kan in kara kan thukal chu atop to e kan in rul zo to han ti zui makin rang takin zolbuk atang chuan a chuak zui le ta ngala lalmual lampana a chole lai chuan kong laka an mitang veng tu mi pathum te nen chuan in tok chi in an zinga pakhat chuan chhoni chu iwa malte ngok ve mo engei tia ti in a han bia sang chhoni chuan ka zun kong hi a toy deuh bik nge ni ka zuna chuak te tlata zun mai na tur rem changa si lova helam mi hmu lo deuh lai a hian ka zunga lo mole tin engma danglam na mi lovin na lo chang ve ngal thuaya an ni po chuan ngai thatlo na po nei lem lo chuan an kal san zui vele mai bok zolbuk chunga po lut zui lem ta lo chuan zolbuk pon lama an mei che chu thom nungin an ti zui nak naka zan in ber khera mitang ve na han ngai chu an lom lo lek hlome moti mai turin lalmuala lam han thai chu an chak ve zia an soi zui nak naka chutia an ti nak lai chuan ina ka nge ralin kan khu an hale tin veng mong lama tang chuan mang ang au thoma lo chuak ta thut maya lalmual lama khuang ri dup le zai phone dul kara po mang ang rol zet zonga lang sarin zol pui ko ta omek te chuan au thom omna lam chu hoi rual thotin zolbuk komchar lam veng mong in top beratang chuan mei al eng hlua mai hi alo chuak der to alo nia veng mor lama au thom chu a hrema sa ten lo chhon zelin
khua ka nge ralin khuan ha le tia au thom chuan zol pui khua chu alu khat ta thua ya lalmual lama lam thai mek zol pui tlangwal te chu an hriam chu amani in lama tlan ngal sungin reilo te a veng mor lampan chuan an ron tlan liam zunga veng mor in pathum zet chu mei chuan lo kwang kai to in thel ngai na lo khopin alu al na saman to tlat bathlar di thli farfem in trom phadeu thowa in hnai te ading ani boka reilo te a in dang po kang kai zelin in som don zet chu mei chuan a tuam zui ngal der mai valupa denga churon aulo lovin helama ron choro tlangwal zong ron tlan chovek ro tia au tuarin mei na kan mabak in ding noya chuan tlan lutin helaya in pathum hi aban kit vek ro chumi nuwa thanglam hoin nam thluang cheu tia au tuarin a omna in noya banding nai ber chu asat zui ngal chora mani khomi le sa te in han ki sakngot mai chu thil nuama ni hau lo ma se kongdanga to lo tuya han the hlu mai thei rual ani to boxi lova kong chun ani tamieu mai si zol pui tlangwal te chuan mei na ron kan kai mai thei tur in pathum chu aban kil zui zungin thanglam hoi chuan thing tuai le mau se deuh mangin an nor thluta duaya valupa denga chuan a thlang thei ang bera nor thlaro tia han au zui le in zol pui tlangwal te chuan mei al hlup lam hoi chuan in chu nor hnai le zualin chu tianga an ti hnu chuan mei al chu hlom khata ding lu in dangpo akang zui to don lo ni in halange khatia sang chonin an mani phuarna aron zai cha sak hnu khan liang khu mate ho po rang taka che chuakin dailam panin an tlan liam zui ta ngal kha ni a tlan pa zol bu kota mei chema thing thunung pathum lai mai an ken thlak chu liang khu ma chuan veng mor in pathum chunga the kai zungin khopon lama an tlan chuak zui ta kha ni a zol pui valten an mitang te an tlan chuak ani ti an hriat ma havin thui fe an tlan man der to a mei sileng velin indanga kan kai tur veng reng chunga hun enge mo chen an man hnu chuan mei poin rem lama pan ve tiala valupa denga chuan abula ding za sel khu malam chu hoin kan mitang te chanchi ni hria em tia han zotin za sel khu ma chuan ka hrebi khau lo mai khatia au thoma lo chua khan kan tlan liam zui ve ta ngal mai kha ani sia tia lo changin valupa denga chuan hei mei po arem tanani to maya zolbuk lama chuang kai tiangu ti na in her zui ngala za sel khu male thanglora chuan ron zui ve ngalin zolbuk lampan chuan man mo takin an chho zui ta ngala zolbuk chung thimrui maya chuang kai zui ngal thuain meyan han chom en rol chuan thil dan eng kim chu hril ran ngai lovin an hre thiam ngal vek buan zol howan phuarna hrui zolbuk sut bulalo tladar nuai mai te chuan thil dan eng kimati chiang ta khop mai valupa denga chuan zolbuk sut churon pan hnain zolbuk chuat a hrui bung let rum zinga pakhat chu han lakangin ava makve a hanti bung muta thanglora chuan a eng chunge mo khalai hrui bunga khan makta vieu le alo ti ve ngal zat mai thunga valupa denga chuan he hrui bung hi han en la chema zai chum nge yani hi a zia chu kan kho chunga hian buan zol lam lo tangru lo chu aru du tu kan omani mai lo mo ti ina han ngoi zui wanga za sel khu ma chuan rin hlel ka nei aron ti ve ngal nguta valupa denga le thanglora chuan za sel khu malam chu hoi rual ngal thotin tumo thanglora chuan aron ti zui ngal zata za sel khu ma chuan ro pari botan na mun kawa en fia lai khan thil enge modik lo omni in ka hreto ti in ro pari man tu te chet na hnu ma le chulai mun atanga hlalo te a sang chhoni em lo om rengle leya athut na hnu ma a muin chulai muna chuan sang chhoni chu om ve rengani ang ti arin thei thu te chuti lai sang chhoni mun hrana kal dai ang le engma an thoman in hriat phak lo wanga ro pari chu au zui ta a in soile loi si chu
thil in kaltlat ni a hriat thu te chu a soita a thanglora chuan sang chhawni mo alo ti deuh hu a zasel khu ma chuan ni e sang khu pakha sang chhawni te lam hnai takania an ina pu an thleng nge ni kha in hne na ni boka soita lo ila sang chhawni hian mana tang to khan mit mei min mu fo to thina ma se a thian nu ro pari lam ka khoitak tlata wangin aril ro su khlek po a in thlak zota ni berin ka hriani heng thil vele ro hi zong mi zinga soilan chi po ani kher lowang in bulani boka ka han soita lo ani chu a han ti zuya valu pa de nga chuan zolbu ka mitang te chope turzi nga khan sang chhoni po ka tir tel ve takasin a han ti chun zom ve thuaya thanglora chuan veng tu kan inda veka chuti chung chuan meiche om ne main tu ma mu lovin kan mitang te chu a chhuwa theyang mo a han ti muang ban ve chara valu pa de nga chuan veng tu kan da te kha thil om dan zo chiang phot teang han ti zuin zolbu kotlo chuang kai mek zolpui tlangwal te thoma wang chuan zolbuk lu ka a chuang chuak zuin tuma in zolbuk chung lo chuang khai ri te su thil om dan kim chang chu kan in hril wat don nia veng tu kan da mi pathum te kha zolbuka lo lut lok teu tia hanau chuan zolpui tlangwal te chuan makan ti mel hlom kher mai ma se wal upam berin zolbuk chuang kai ri lo tura ati miaw wangin zolbuk kota chuan anding thup hloma veng tu atana anda mi pathum te chu zolbuka ko lutin thil om dan engkim chu an zot chuak veka veng tu te poin engma zep nei mi lovin lalmuala milulam limzai thoma wanga tuibur muam da turpot ling thathum lo lalmual laman bi ve jok thule chumi hnuwa an kirle ngal dan chu soi vekin an zinga pakhat chuan an kirle lama sang chhawni po an hmu thu te a soi kai ta zawa chu valupa de ngale zasel te thian dun bengver tu ber ani don ti hria soi lang phei zong ani chi lova ma se apoi mo lem lo nia a hriat a soilan telve chu apoi mo lai ber ani zui ta jok valupa de nga chuan sang chhawni chu in munge yemo a han ti zui le ngata sang chhawni an hmu thu soi tu pa bok chuan o munge ye zun ram thiar ani thu po soi nge yelom tia lo chang zui ngal thuin valupa de nga chuan zing khuwa lo war phot te se hanti mutin tlangwal ho po chu zorbuk chunga an ron lut zui ve ta hloma buan zol khuwa an mi man te an tlan chuak vekani ti chu an ron hre chhun zom ve ta boka zolbuka chuan thin rima wanga han aw long tok po an om zui ngal nak mai renga ma se valupa de nga chuan engpo ni se zanarei to a muta hune chuti rualin kan hun ton hian nu naw ati thlabar hle ani ti a chiang reng maya chuwang chuan nu naw thlamuan turin atlom ngai the chu kulkong kalam le hun rem chang la ya nu naw thlamuan turin tlaiwari la athang a han ti zuya valupa berin chutianga thuwa nei ta ka chuan an han ri deuh hluai po chu are chhun zom vele mai boka anril ruwa ero an put zalami nge an mi man te an tlan chuak ngot thei mai chu an hre thiam lo tlangin a chan om ang chu mani phak tok thevin an chui zui rau hlom chumi zan chuan tlangwal enge mozat chu khotlang mi pui thlamuan turin khodai kulbang hrul vela meitenunin an tlaiwar zui ta engthil dang lam ma thleng zui lo ma se an hun tona wanga nu naw thlabar te tan chuan an khodai lama tlangwal ho thom le an mei chen ngot mai po chu thamuan pui suai tham zong ani vemol maye zing khuwa alovara ni in khochak lam kol kil suk chen zeta apel chho to lai chuan sang chhoni te ina tlang aw pa lo lut zuin zing kara abu den lo thlei mek tu sang chhoni lam chu hoin chhoni hei kan lalina ko tlat mai che i buai lak lo viu na a lalin lama min ron zui ngal mai ta che a han ti chuan sang chhoni chu ameng phok ngal hra a lal me vin han ko ta chu nial chi la ani der si lo
tlang au pa chu phur lawang reng fe mai hian a zui chho ve ta reilo te a lal in a chuan chuang kai zuin lal in chunga chuan upa zong zong ba ka valupa denga le thanglora te thian dun po lo omin mei chetan phei chuan zam om rum tham khopin mipa hlir mai chu an lo thu ther fuka sang chhoni le tlang au pa lo lu ta mu rol chuan lal ngur than sang a chuan chhoni i lo thleng ta der mo han thu te khai thil chin chang emo han zo fia tur che kan neya kan zo na te hi thade vini chang don nia han ti dam zui thlapin valupa denga lam chu hoin a han mit mei zawa valupa denga chuan chhoni mania thingin phur khan ro pari nen khan mun sanga in kal ni in soya adik tero a han ti te daya sang chhoni rin lo lam takani jok ma ome odike hodon thlenga athom ka hriat tak lo wangin ka awak waka man mo takin ka tlan hota ni kha sang chhoni chuan a han ti ve thuaya thing chu I fom tam man em han ti zui lein sang chhoni chu angoi ta tam man lo a han ti toy taka valupa denga bok chuan zing tuk thuan ei khamakal kha in nia kho chungai lo lu le meu kha chuan ni awan lai zol der to kha ni thunga khami chung kha chuan nulapa ngai tan chuan phur thum te chu fom khom man om takani thing ro lo wang de wani poin phur ni tal chu fom khom man turini chu lo renga a mania thing ta thliak ro in mi kwal tlangwal te nena in siam rem sa po kha phur mai turina om reng sia chu lo po in nga na huna la thing han e mai thei sei fe mai nei boka eng titia thing ro dang la zong cheu nge ni chu le a han ti zui le ngal chata sang chhoni mit meng chu a boi deuh ni hian a hriat to a sang chhoni chuan ba deuh nuai hian kan khek ri lo a han ti ban chata valupa denga chuan tong chil zui ve ngalin ani le ni zan khan zol buka engei ti a han ti chhun zom le ta thut mai chu sang chhoni chu ameng phar on to mai hian a hriata lau thon lu ta wanga khuru der chung hian ka zol buka ka kal lo reng ati ba zui nuai mai valupa denga chuan zol buka I lut lai ngei kha mutu chian omasin tia a han chim budoi zui ngal zat mai phei chu sang chhoni chu mu theina khur hlok to a valupa denga bok chuan sang chhon engkim hi kan hrevek to ania I thian nu ro pari chunga hian eng thil nge ruwa man nai siama buan zol tlangwal te nen khan eng ang thu puan nuai nge in nei soivek ro ati chang zui ta khak mai